pasal tha than sai lawa bung som ni pangana chu thu chuan mitin mai te chu atilom em vek maya in dole in run te poi ho laka tang chuan engtika ma chatuan thleng poin om to ngai don lawani hun le kumte aral zela zol sang khoro puina pon khual kai zelin kum tin mai chuan pem thar anom rui maya tuna zet chuan han chevel tlang dung tuan chuan zol sang kho ai ro puile lian om ta hau lo chu chapa awang lai amang chho tan chau ani bok si nen zol sang kho ani chu awan nom don te lul em online lai tak ani chho ta boka thante de thian thum pon si pui ngo lama sairam chu tum chuan an hanin buat sei vele ta a si pui ngo hi tun ma tang to in chan chinanga hle maya mi tam tak chuan rammi te an omin an ring hialani tuma he si pui ngo tang hian hlotling takin an la hongai hau lo mai nun na chan te le hliam na tak tak tuara he si pui ngo chu asan le hi atam zok chun ni ome pasal tha in ti tam tak poin an tlo po ngam lo ania thante te poin heng chan chin hi an thelo ani hau lo amai ro chu si pui ngo daidar han chak mau mai sia ni hi thazen zon in buat seina an nei hun chuan anin pe thokhat ta hle mai ti chuan atuk lama si pui ngo lampan tur chuan anin buat sei vele ta a ti chuan khuate halo tlai ta boka vor le ka papo mani in lama an ho vele a thante te point e rel tan le ngalin relo te a chuan an zo fel dera zanria te ei chun zamin puar tak mai chuan an han ei le a ti chuan thu chol wangin a thian te local hun chu alo ngak le ta nakin dewa chu a thian te po lo langin zol buk lampan zai an rela zol buk an thlen chuan lenglen ara khuang le ta al maya tlangwal dang ho chu chuak le sap to in ma se thante te ro leng chuak lawin zol buka walu pa te ti ngai tha in hun an mang liam ve ta thungani ti chuan atuk jing ma taka chuan thante te po tho chuakin kot chuai ngak tur chuan an hanin then le taria thante po ina thlen chuan in siam sokin amamo ang te anin ti fela bu fai zan som riak vel tur pai chuan kot chu lam apan zui ta hala kot chu a thlen chuan a thian te po an lo thuwang tamai ti chuan rei thu to lawin si pui ngo lampan chuan an kal chhun zom hala chonu her boy mai an kal hnu chuan si pui ngo lo dur khup mai chu an muta ti chuan chol wangin an han thira thante chuan mira preo mai om dan khep khup chu thian teu kan hole mai don moni ka chi reu mai a an tia an u mi zia han thiat chen em awang chuan an nui liam san maya hlauna a pian pui lo ti po an tha chiang hle ta veang ti chuan ngolam pan chuan han kal le a relo te a chon si pui ngo po chu an thleng ta ngo chung an han lut tan chu boruak adang zar mai a uap churin a rim po adang lam hal kher mai le malam pan chuan an kal zela ango a cha thaboka chura rol thing te chu ading khep khup mai ni nimla asang na salom mai sia kongpo invai en chop tak meu ngai ani reng ani ria buk sual na tur an han zong hala nakin dewa chun mun zol nuam deuh le abul loka tuiluang omna chu an po hlol maya thante te po chuan chuta chuan in ngat felin an han ti faya ria buk te sual chhun zom halin thante chuan ka pa khongai fei chu ramchin kan hriat nan hrim kan tei chuak nge an tia ka pa chuan phal takalo pe in thante po chu an chak tlang lampan chuan akal zui ngala vor le ka pero tuilang na tur le engema boi pui chuan an han chele ngar maya thante chuak ta po chu tlang lampan chuan kal zelin an bu ka changpon omna a hla to ve vo ta hle mai ti chuan malam apan zela tlang bul thut po a hnai ta hle maya ma se thom a hret atlat mai phim khur tak le thom dim tak chuan apan hnaya chuta chuan voi khat ma ala mu ngai hau lo si lian lutuk mai chu awa muta hlol mai le
ramsala chu an lo om nual mai bok nen tante chuan hmu nom ati kher mai chil thi tla du chuan an thlir wang maya nakin dewa chuan sakei ha humri aron chuak ta ram sadang ho chu an tlan dar hal chuma chuta keipui var nal zet mai aron chuak ta thante mak tilu tuk chu ang huaw maya keipui var chanchin ni se ala hrenghai hau lo bok nen tuman a chanchin an la soi a hrebok si lo mak atingang mai le chutia a thlir wang lai chuan a hnung lama tang chuan hnim aron che phei sun maya thante chu rang taka a bul thingkunga chuan lon ngalin thawm lo chhuat lam chu an thlir zuya chuta le tumpang lian fashan mai a kikara po patling pali an thu thei hia lang ti tur vel chu si tui omna lampan chuan aron kal phei buk maya thante chuan lian ati kher mai chuai ma chuan ka achak na chuan athi sena fan chuak ngal ta vek mai ni ma se an kal chan ani box si lo chu tumpang in si tui omna lam pana akian san tia chuan thante po buk lampan chuan akal vele ta ngala buk a thlen don hnai tia chuan washit pachal mu hlau maya uluk fashana hantinin a feiken chu an kho chuak zok maya ti chuan washit chu khain buk lam apan le ta reilo te a buk po thlengin washit chu an han pu ngal soka ti chuan mau bura an han chhum hala meivil pa thu khomin engema soi chuan an han ti lai thanten sakai var a hmu chanchin an soi zet chu mak an ti ve kher mai le an oi lo hle maya ma se thante a thu tak ema wang chuan an oi lo chi ngam si lo nen vora chuan awan mak don ve sakai var hi kan rama anom om ka hrengai lo tu ma hi chanchin soi po ka hrengai lo van neina akeng tel nge yang chu zet chuan pu ve ka chak hle mai an tia ka ba point lo tuin hi ve in sakai var chanchin soi chuan an ri hluai mai ni puk pakhat a ero chuan huai mel zet le lian tak chi bai om tak te chuan ro relin chuti an buzol ron lu chil mai tu anom chu an thin arim em maya zanin la ti hlum hal chu an rel rup mai thante te lampo ei rel an pe fel to boka varit sanen chon puar tak mai chuan zan ria an han ei zo ta meilum hnung puak a thu in engema soi chuan an han ti le a zan te alo rei zela mut zai rel tur chuan buk chung lam an pan le ta khovar huna an kal chan ber mai sai hnu chui to tur chuan in buat sein mut zai an han rel ta an kal chaw bok ani ange reilo te a chuan an mu hil ngal bor maya thante chuan mu mang lo nei in a chen nu chuan man mo takin thoro lo oma hnaya ti in an lo hrila thante chu thu chuak hlolin chuta asilai chu watin in ring tak mai chuan thawm an ngai thla reilo te a chuan phunbul bul thawm le naupang chiar nok thawm te pitar nuiri te chu buk bul vela chuan aran om ta main a chhun en china chuan patling lian tak mai te chu an vei thuak maya chuta thlina tak chu ron thozuin an buk chung chu aron ladai maya vora le ka po har ngal zokin thante silai hum chunga in ring taka a om an mu hala thilom zia hrirsan an ngai lo chiang kher mai thawm la chu anasa tol maya an ron hnai zel mai le ngal thante chu silai keng chung chuan pona tlan chuakin nangni ti boi tur chewin kan lo kal lo thate te in min om ti ro dam dap mai chuan an tia vora le ka po chu ron chuak ve in thante bula chuan an ron ding ve ta hala chuta othum chhur mai chuan engwanga karam chunga ron tlalut ngam nge in ni chuta kan ro rel na hmuna ria buk in la sual ngama damin in chuak lawang ti in ring tak mai chuan an nui war maya chumi rual chuan an bul vela thingkung te chu a in soi che ngal luai maya tam tak tan chuan zam chhit te na tham awan ni em chuta huai lalpa chu ron tong chuak la in zanina hian nungdamin in chuak khau lawang hela hi kalal ramani hi ti chuan orol an chu le ta
chu mi rual chuan an buk a dar ngal vek mai chu ta meu chuan pasal thazai dam nei na tin talo amit meng chu aron thlak hnala ameng sen ram tamai le anian hu keini point kan thi sen luan ral rai thlangin thei top kan chu nge yang le helai mun hi iram le iro rel na mun ani ka hrelowe atilet ve sak maya huailal pa chu athinarim kher mai chu ta mak sak tak tak mai rakin a hote chuan an ron bo hmal huk maya thante le bora silai chu puak rual hmal thotin ka pa fei po adok chuak zok maya chu mi rual chi chuan na tuar che rong thom chuan chulai hmun chu alu khat nga la ti chuan an chempui theu hum chuan aron hnai ma sa piang mai chu an lo sam mi maya hoi ho chu an hek hiau hiau hle mai ma se an tam em awang chuan pathum chau tan chuan a har sangang mai ani thanten huai pakhat asat zo chi chu au chuak halin omson ru an ti tuar maya chu mi rual chi chuan lunglian lu tuk mai chuan anom na chu haron deng zui dot maya anin sa seng man lo te hle mai thante chu rang taka tho chuakin a chian te lam an hoi zok chu a thin rim na chuan a vor to pathleng chiang kher mai le ka pale vor chu hoi ho chuan an lo soi sana samaya an thi hneng nuang to maya thante chu au chuak turin a chung zona chuan sar azam takal mai le chu mi rual chi chuan keipui ha humrin ron polin chulai ruam chu are ngal duk maya chu ta zet chuan huai ho po an zam ta hle maya thanten sakei ha hum thom lo chhuana lam an hoinak chuan keipui var a chhak dewa tlang ading wang mai chu a han hmuta chu ta in thing harin huai ho chu an sam le ta tak tak maya vor le ka ba poin an thei tokin an lo bei ve le a ma se an che hlei thei lo ni huailal pa meu pon mak ati in an ngam lo an tong ani ti a hre thiam maya in sa seng tur chuan an au tuara chu mi rual chuan thom re duakin an tom na puk lam pan chuan an thlok le ta sup maya vora le ka pa chaw lu tuk chu an tlungal top maya thi sen an hlau nual bok nen thante chuan boipui hal zung in an taksa te chu an silfai sak thuaka van nei thlak takin an thi pui tham khopa hliam na an nei lo hlau mai thante po chu alom kher mai ma se angai to na chuan sakei var mol mai kha ron lang la in engwanga ron chan pui nge ni ang ti te chu an ngai to a chu milai tak chuan ala si thian nu chu ron lang lol in lau thong tak chuan thante lam chu pan nga la a that lo thu te chu an zota thante chuan a thian te pahnih chu kokin tran thin ching po chuan an boipui ngal sok a an hliama te chuan dam doi an hnoi saka relo te a chuan a zo fel ngal wata ti chuan thante thutna bula chuan thut mun rem vela in an ti zui ta tran tin ching chuan thante helai mun hi kan ram in chu lai ania huai ho hi an chak ve em maya ol sam taka han tlom thei mai an ni bik si lo nen helai mun in kal ani ti ka hriat khan ka hlau thong lu tukasin an tia thante ro chuan sakei war chungchang kha min hrilte zanin po khan min ron pui ni nge in ka hria ama ka hmu rual khan ka chak thar riawa ka hriat chu an tia tran tin chingi chuan thante kha sakei chanchin kha soitur tam tak om herama hian kha chau kha om chun ani to a kan lalnu chongtin leri en kol lai ania helai mun veng tura ada hiani huai ho suat tu tan en kol ani boka chu ba ka amu tu chu nang le ipa chau khan nia midang ho hi chuan han mu thei lawani awm zia bera chuan nang hi kan chin chia bi kini ti na ni chu an tia chu thu an hre chia chu mana mu manga lo mu pa kha hre chuak zok in mak ati kher mai le bung som ni parukna tran tin chingi chuan ron bia in thante hei ka kalsan potang che hunram cha masabera kanin kom don nia nangpo mutha dam tumla I chian te po khuwa awar chuan handam thale mayang voin lama chuan in hlotlin nge ka du saka cheu ma se salau om tak tak an tamania
in phim kurdon nia ti in aliam san ve le ta than te po chuan thil tam tak ngai to chung chuan mut zai an rel ve le ta a chaw ve deuh bawk ani ange amu hil chhun zawm hmal bor mai bawk a zing khua lo var chuan kapa le vora chu an tho hma hle mai a an hliam vel te chu an han en le a alo hil duak mai a mak an ti in chak thar riau mai hian an in hria a ti chuan an ria buk dar rem rum te chu an han tung ding le a an chele ngal char mai a rivak lawa chuan than te tong vai chuan zik pui ming lamin hriat chian thei mang si lo chuan ari nok mai a vora le kapa benga ver chiang kher mai le than te mutna lam an han pan ngala ka kai har don ani hi mangpui te hi alo manga ni riau ange ti pa chuan a hmaya an beng thuai mai a than te chu rang takaron thu chokin khunge zik pui kha aron ti hluai mai a vora le kapa an in sum le theita lo za em mai chuan an nui ngal char mai a than te la chu an mu le an ching wang mai a rei tok tak a chin le hnu chuan ron tho chuak le in hui pop chung chuan a tewa sin le tungemo min ron kai tho reng le an tia vor la chuan nui vur chung chuan khaya mumangin nei chedewani mo hei erel chan na hun to karon kai tho che ni kha ke ni chu kan hna kan ti fel to han ti vara than te po chu tuyom na lama chuan phein anin phi faya a chian te chuan that lo te han zotin erel an chan chhun zom hala vora chuan u than te i chunga hian lom thu soi kan bana sa hle mai om lo lang chuan ni zan te khan kan thingei om sia kan lom tak zetani han tia than te ngai dan ani lo na samai khai chu tiang te chian te ma han chak chu chi ani ngai moni le chian kan nia kan ti tur lom chian tha le unaw kara chuan he tiang thu hi itiri to lawang u om te lam nuam lo zo do na lom ti in an chang le ta vora le ka bapon soi chun zom du lovin erel chu an boi pui soka ti chuan pathit sa tle ma zong nen chuan puar tak chuan tuk chuan an kil fel le ta tuk chuan ei zo lama chuan an kal chan ber ti tur chuan an hanin buat sei chun zom hala reilo te in pei felin sai pel tur chuan han chuak zui ta in sem dar lawin an pathum chuan an kal ho ta mual thum lai an han kal pel hnu chuan thum lai an han kal hnu chuan sai tlong hlui deuh te chu an han hmuwa an voi khat hmu na ni boka tlong hlui ringo ta po hmu nom an ti kher mai ti chuan kal zelin mual ni thazet zot an han kal le hnu chuan sai thom an hreta phim khur tak mai chuan an han ve hnaya chu ta le sai rol an han hmu chi mai chu hmu nom an ti in ka chu an chak ta zek to maya ma se chu ti lai chuan an pia dewa chang chuan sai chal lian zet mai aron phei ro mai le adang kha lian an ti viau maya ma se tu na mi zet hi chu a lian le zualani than te chuan a thian te chu han mit mei zawin chu ta a thian te po chuan thrathiam tak chuan an han tol le ta ti chuan sai chal ka ngei tum chuan akal na lam tur ni oman rin lama chuan an tlan khal ngal wata ti chuan han duang hun rem an hmu nuwa chuan tran hun remin han lo chang ta thap maya tuibur hmuam da om vel an nga hnu chuan han lampan chuan thom haron om phei ta ngei mai ma se an rin lo lutuk main sakei var ron lang nol main than te chuan chen teu khu sakei var chu han tia ma se chen te chuan an lo hmu thei ve zong lo mai khuilaya khuan mo an han tia than te chuan an ko hmu ngel pon an hmu thei ve bok si lo a chian nu thu soi kha a hre chuak zoka an ngoi le ta zoka a chian te po chuan a uang ani ringin an zo zui du ta lem chuang lowa ti chuan hmalam ngai chang chuan an thu le a nakin dewa chuan sai chal lutuk mai a hmo po lam khat vel chu ni nge ang ti tur chu vel chu aron lang ta ro mai le a hnung deuh loka a sai dang po chuan an ron zui ve ngwa mai boka chu ta le than te chuan a silai chu han siam remin uluk tak chuan an tin wanga ai chal chuan hlo om an hnai lo hriat tum chuan an hoi kual vel chu than te tan chuan hun tha ani chiang kher mai le chulai rom khok rum chuan a silai an met puak te reng mai le chulai rom khok rum chuan a silai an met puak te reng mai le
sai chaldara tak mai chuan angen mu chu alut si amaya vora silain ron chun zom halin kapa feipo chu aron dok chuak ngal zoka chu mi rual chia chuan sai chalpo chu op propin atlu on ruai tamai sai dang ho chu an tlan dar ngal chum maya an thom aring boka leipo angor nging dot thei hialani thante chuan asilai te chu man mo tak chuan an so le soka vora point lo so ve bokin film khur tak chuan sai chal tlunga lampan chuan an chuk tham maya ma sengen mun hi na chaldar verna le feilo burwa mai chu atan han chet zui ngai na ombik lo niang aleng ur maya thante chuan ka pa chu hasilai han pe in chenpa anuk han chat ro le han tia ka pa chu kaldai in apia lungchunga chuan a thudai maya vora lam an hoi ve le a vora po chu ka zuna chuak hle mai tin akal sate chuan ni vur chung chuan nang ni yang chian ka nei cheu hi kalom tak zet ani ti pa chuan asilai chu an siam rema chuta sai chaldara tak mai chuan asilai chuan an tin chilin an met puak le dur maya chu sai chalpo chu achat thlazui ve le ta hala chu ve le ka pa le vora chu ron tlanin thante chu an kuah ngal chung maya thante lai nuam atina samai si avoi khat muna an kap thei mai chu alom ru em mai ni ma se boi thlak tariau mai pathum chau chuan engchen rei nge asa an la kang thante chuna chian te chu an kawa chian te u alom omin avan hu phur om si em engtin nge kan ti ang a han tia vora chuan keima hi khachung lama kan let lenga nang ni panin helai hmuna hian lo veng mai ula a thalo mo han tia a chian te po chuan tha ti tlangin vora chu kholam pan chuan a let ngal ta wang maya thante te pani po buk lama an mamo tur te la zokin an sai ka na lama chuan an han let le ta hala chulai hmuna chuan an chian pa kirle hun hakin an lo om top mai ni ti chuan atuk chon her lama chuan vora le khotlangwal somnga rual vel te chu ron thlengin sai chu an han chan ngal chara khotlangwal ho po chuan chu tiang ang sai ro pui chu munom an ti kher mai an soi cham chi maya akap tu thante ani ti an hriat phei chuan an ngai san azual kher mai le ti chuan sai chu chan molin an thahnem boka khothim rual chuan an zo fela a phurna tur bom rang te han siam la in a zan chuan buk lama chuan an hanin phur phei ngal char maya an tlom ngai tlang boka lenghon ar khon hun om vela chuan buk po an thlen kim ta ti chuan a rep na tur an han boi pui le ngal sanga sai sa chu an rep far tluk maya mutzai an han rel don ta an te chuan tuibur le so thing chu han thial polin an bulvel zonga chuan an phu kwal chuak tapa atam jok chu lo nar bor to in thante po chuan mutzai rel vele ta van nei thlak takin boina tok zui lo chuan mutmu an tu ve thei ta ni atuk jing khuwa lo war chuan chele ngal sangin a then ei rong lo bolin a thenin sarep te an lo vila an hlimin nuam an ti tlang kher mai ti chuan tu chuan po pei fel thuain sai sa nen ngai mai chuan por takin tuk chuan an ei ta aman hla kher mai le voin ni leng le zan khuwa han le chuan alo erfi man tonga ti chuan atuk lama kholam pana hotum chuan an hain buat saya an phur sur to hle mai thante da chian thum po chu an lom ve kher mai le mitam tak lo thlo cham to na lo tling taka an ho thei tur chu an lim kher mai le ma se chu ti lai vek chuan huai ho chu anin hor khom le na samaya an nalpa lung oi thei lo chuan lungrang huai ho lo punin an ni point pui an lo rem ti hlau mai kha ni ya zanin lama an che dan tu relin an tombu ka chuan an rile lai to tun tuma chuan an mani chau ni lawin sakai lian zet sairal ngei mai pile puten alu po arbom tiat lai an ti thin pani chu ron hruai tel an tum mau mai ni thante te lam ve thunga ro chu thom a tham ham kher mai thante fiam thu du bo ma kele ni ngei turani nu thloi zam pui chung chang mol mai kha ti han bor lein an tui pui ngang maya
tun trum zet chu suang to na rama lo sir khen pui tok po anom nok mai le chutia hlim taka hun an man lai chuan thante chuan an sak deuh tlanga sakai varin alo en reng le abula mihring ni awm tak mai chu an hmuta chu mihring ni awm tak mai chuan lo hui tlat thian an hmuta boka chuta thante chu tho thurin a thian te hna chuan a tei chu tur thu an thila ti chuan tlang lampan chuan akal tawata sakai le mihring ni awm deuh a hmuhna lai vel chu an thleng thuaya chulai hmun zawl dewa chuan dingin an thlek kual vela ma se engma a hmu zui bok si lo a hoi kuala chuti lai chuan a thian nu tram tin chingi chu ron langin thante helama min lo zui ro an tia thante po chuan zui ve ngal bokin tlang dat liam lama chuan an phei dun ta a thuiwak lo an kal hnu chuan lungpuk thazet mai hi an thleng hlol maya tram tin chingi chuan min lo hngak lok ro o ti in puk chunga chuan an lu san zuya relo te a lo chuak le in thante nen chuan an in zui lut le ta puk chu rin ai tak mai chuan a lo sei phian mai bok nen puk top na lam an thlen don chuan a lo eng pup maya chuta kal le dewin sakai var le abula hmeichhe lo thu chu an va hmuta thante an chunu an hmu chi mai chu ading chiang kher mai le chuta chunu ron hoi chuakin nang himo than sai lawa chu ti in aron nui ver maya ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule ale pek min lo ngai thlak sak le theu donia tong thluk thua han ti sual zeu kanaya maro chu han soi sel na tong kam ngai thatu te lama changin kan dong lo lom om kan ti hle a theyang tok chuanin hanin siam that kan han tum ve a ngai thatu zong te in hriat thiam na kan han nge na ni